tunlai chu Iran run chanchin na lar reu maya hanin daudan chanchin chu channel tam takin an pechuak renga thil thleng me ki chu ti sual le rin tla lo ti chu pal a ola chuwang chuan hun kal to thil om dan lo chui mai hi adik du deuh bera ka hriat awangin Iran tun ma chanchin le engtiangin nge America nen hian boruak an lo nei ti lam hi chui zau travein ka hria America nena in huat chho dan te an ram politics in lumlet dan te hrela anin do chan te po kan hriat chian le zual beisein ka han ti vele roi mai ne history zirtin chuan kan hrianga dan tlang puin history hi chi sang sang an thren thina Iran history le an rama rolo rel to tu te po hetiang hian han thenin han soifia don taila ancient history kan ti mai ma khu sanga an ram dan chu hetiang deuh hi nia BC sang khat bor vera tanga edi zaruk somnga pakhatin kara hian Achaemenid Empire te Parthian Empire te Sasanian Empire te Iran rama hian an lo ding to a Achaemenid Empire pe chu Alexander the Great Khan kum BC zathum som thuma azun ne ni an la ro pui tak tak Darius te Cyrus anti te pe chu khovel hriat polal ro puyan nia an hun laya nalram zau berber te hanni Parthian Empire po hi Roman Empire nen chuan a in bei tok viau thin boka Sasanian Empire te po hi Byzantine Empire nen khan a in hal viau mai bok Muslim sa khuaron din hnuwa khan Muslim lalte chuan Irana chun rowan rela chu hun lai chu edi zaruk somnga pakhata tanga edi sangkhat zanga inkar bor vel khane early modern history kan ti mai kum edi sangkhat zanga tanga sangkhat sari somnga paruk bor vela chuan Savavits te Afsharid tele Khazars te chuan Iran ram chunga rowan rela modern history kan ti kum sangkhat sari som ko paruka tanga kum sangkhat ko som sari pakoin kara chuan Khazars tele Pahlavi dynasty te chuan Iran rama chun rowan rel thungane tichun Khazars tele Pahlavi dynasty te chu lo topin atopa chuan Islamic Republic dal ram chu Irana chun lo ding ta chumi te chu tuna kan mu thei tak te khu hanne Iran rama revolution ma lal chung kon hun ber chu Pahlavi dynasty hi annia Reza Shah Pahlavi hi Pahlavi dynasty mu chuk tu emo adin tu emo chune Mohammed Reza Pahlavi hi he dynasty lal hun ber kumsanga zaku somsari pakua Iran revolution an pai thlak tak khania kumsanga zakua intan tir chawa chuan Khazars lalte chu han chak tok lo hleni indopui pakhat na le pani na chobor vel chuan aron nuaya ti chuan Iran chuan an ram tam tak Russia le Britain lakha chuan an hlo an economy atlaniam tak zeta chubaka an ram chunga ram dang mi te chuan thil lam ti thei view mai boxi kumsanga zuku panga tranga kumsanga zuku som pakhat inkara chuan an ramdan le hraite chun siam tra Iranian parliament majlis anti mai chu han siam bokani mase chu chuan an sarkar chu atinging ta jok tlat mai boxi chuwang chuan Iranian tam tak chuan an ram hroi tu turin mi chak le thil ti thei zet mai anok ten ema an ram lal le hroi tu te chu an du khop lo hleni ti chu kumsanga zuku som ni pakhat aram tuk thla chuan sipai officer pakhat Reza Shah Pahlavi anhuwa Reza Khan chuan sipai rual Persian Cossack Brigade mangin sarkar chu pai thlatane terana chuan kala sarkar pai thlain Minister of War ahan ni phota chumi hnuwa chuan Prime Minister hani zuita hetinga Prime Minister ani theina turatan hian AL puite chu ahne zela sipai te po chu athuam chak zel bok Khazar dynasty lan hungber Ahmad Shah Khazar nuya an lalram chu aron chaklo ta tiela chuti lain Prime Minister ro chu aron chak tiel thungane tichokum sa ju somni panga a chuan Iranian parliament majlis te chuan Khazar dynasty ti top chun rot hutarup mai Reza Khan chu lalan puang boka chutarang chun Reza Shah Pahlavi ti ni in Pahlavi dynasty chu aron tran chowetane tichon Reza Shah Pahlavi chuan sipai athuam chaka rel kong le kong pui han thuam thra sakho zalen na chu choilarin anlal ram mingpo kumsa hazugo somthum panga chuan Iran ti aloni tani chuti thataka rowarel le lai chuan kumsa hazugo somli pakhata Britain le Soviet Union chuan Iran chu han runa Reza Shah chu bang turan nor luinin afapa Mohammed Reza Pahlavi chu kumsanga zugo somli pakhat September ni sumpa ruka han lala anda vele thungane ani hian kumsanga zugo somsari pakua February ni som pakhat thleng khan ro relin
Iranian Revolution alo thlen kana bang vele ta chawani kumsa jugo somnga pathum khan Prime Minister Mossadegh le anlal berin kar chu athalo chawa Prime Minister in Parliament thunei na da sana duwa anlal berin lal thunei na ti tam le zuala du bok lal na le thunei na in chu wangin an buai ni bermai Prime Minister Mossadegh chuan an ram tuyal the chu ramdang mi tan da phallowa an ram thunei na hnuaya da mi mai ni chu thil chu an lal ber chuan adu zong ani bok silo chuti lain mi puite chuan Mossadegh Prime Minister chu han thlop em a an ram tuyal the te po chu ane sonalize veka chutia ti chan chu engdang wang ni lawin an oil te chu ramdang in an thunun na saltuka chung thil chu an du lawani alar tak waka chuan lalber chuan a thunei na a hlo then na hlauta a ti chun kum sang zugu somnga pathum August thla chuan lalber chuan Mossadegh chu a ban ta mi mai anila chuan bana du box silawa bana tum der silo ti chuan in eptran ta ni chutia ma an lak na sipai officer tam tak lalber lam trang te chu Prime Minister lam trang te chuan an mana lalber po chuan man na hlauve zek zek le Prime Minister Mossadegh lam trang te chu an chak do ni na lang tua lalber po chuan an man na hlawa wangin alal ram chu top don ta ni angain kumsa jugu somnga pathum August ni som paruka an ram chu chu sana Baghdad lama tlan chitane ti chun Baghdad atang chuan Orom lama atlan chele ta zela alandana lalber lam trang te chu an chak don lo ni nalang man to ti chun Prime Minister lam trang te chu an tran ko ve thlat sia wangin CIA le MI6 te chuan Iran lalber chu puin Operation IX an kalpuita ni lalberin Iran atlan chiat san nu ni thumna August ni som pakua chuan lalber lam trang te chu an ron erlet le ta sipai rul tam tak chu in siamin Mossadegh chu an pai thlale ta hemiatan hian CIA le MI6 te chuan an puina sa hlea CIA te chu American en thatu rampona thok thin te hania MI6 te chu England en thatu rampona thok thin te ani ti kha hretaila Iran ram politics a hian America le England hi anin ro na sa hle ti chu kan hret hiam mai ome eponi sela Iran politics ti chiri tu chu America sarkar hi ani ti po he thil hian ati chiang viau mai ani ti chuan Prime Minister Mossadegh lam trang te chu an hne tak nuwa chuan lalber po chu Iran lama chuan aron ho vele ta ti chuan kumeng wazat chu pa ngai takin rowarela ramdang abik takin US le England chuan an oil an thunun sakani bermai Iran rama chuan sakho zalena kalpuin an nula te poin khothlang thua mai in bel ve na savio mai ani ome chuti line mire thei te ero chu an bet hle thung anti ti chuan kum sanga jugu somsari pakua chuan Islamic Revolution emo Iran Revolution anti chu halo chuak ta chuta chuan lalber chu pai thlakani vele ta ni Ayatollah Ruhollah Khomeini chuan Iran a ro a rel vele ta thunga ti chuan Iran ram chu America le England emo ramdang thun huya an kun talawa America le Israel tan chuan mita mol te tang ang tlat ani zuitane ti chuan Iran ram chanchin le an politics in lum le dan chu ti khan kan hre chho ta vayo maya mase chik zok in he thil hi kan thlirin kan chui chho dor ani engponi sela he video hi du zong ani chuan like le hype khamin ti sak turin kang en chia ila subscribe lo ani chuan subscribe turin kang en bok che ne engponi sela kumsa ha go somsari bor vela Iran politics chu cha chu I han thlirin I han ngai thla chho don taila mase chu mi ma chuan kumsa ha go somnga pathuma United States na Iranian lal sa Mohammad Reza Pahlavi atran puya parliamentary members tam tak an be dan chu chang te chu amma khan kan lo renial nol to a khatian Prime Minister Mossadegh alakatranga Mohammad Reza Pahlavi an lalram anei le tak nuwa khan Mohammad Reza Pahlavi chuan United States chu abet sengam talawani ti chuan Cold War hun laya ruamana tam taka khan Iran chuan poimona anei vena sahlea America tan chuan na satakin Iran hiana be train Iran chu America sarkar thurol pui aram thin thaberania tin US chuan sumle paiba ka thiamna thil tam tak in Iran chu hatan pui boka anral thum tharlam berber chu apethin bokani chuti line Iran lal sa po chuan Iran society chu atun lai thiang bera om ti ratuma khothlang ho nim nai thiang bera ho madu
kan soita kangin an nula te po heti hun lai hi chuan an zalen ema an in cheidan po atun lai vio ani sa palavia po chuan Middle East a ramtam takte chu lobek warin khotlang ramte en ton turin alo ti ve meka chutianga Middle East ramte Muslim sa khuwa kalsana khotlang ram omdan anga omtura ati chiam awang chuan Saudi Arabia lal King Faisal chuan thuron aron peta khau mai lalber I thuron te hi ka za viawa ma se hei hi shereng ro France lalli nilova Alice Palisa I cheng heklo Irana yom ti shereng la Iram mi pui za zela som ko kha Muslim mani ti hriang che chu thil chu theingil ngai su tin warning aron pe khau mai ani reng la taka Muslim te tan chuan khothlang nun dana han nun ve chu arem mol lowani sa palavia la chuan White Revolution chu atan tak dewa kumsa zgo somruk pathuma chuan White Revolution chu kalpui tanin land reforms te ha kalpuya tin sikul te a hong thar boka mechadik na chan vo te po chu a uar vio mai ni tin an khopui te po chu a tuai numa alan dan maya chuan khothlang lal ram ang mai an ni ma se chunga cheng te chu Muslim an ni miawa chutianga ati vel na tan chuan an oil man te po chu an mang tangkai vio mai kumsa zgo somsari pathuma khan Arab Israeli war chu alo thlenga hetianga ni wanghen Arab te chuan an oil te chu thununin Arab ram te chuan in rem na han siama chuin rem na chuan Iran chu a telvedu that lawani chutianga an in rem na Iran a telvedu lo wang chuan Iran chuan an oil chu an shal na sa em maya an shal na apun dan re thi zazela zaruk somsari parsen hialat kaya midangin an shal thadu lo line a oil a shal na sa hle mai ti nane kumsa go somsari panga chuan an liter si re chu zazela somthum pani ani hiala mi zazela somthum pani te chuan siale chiar an thiam ti nane alandana chuan Iran chu han changkang viawa me chiate po chu vote nei phalsak an nia tin mitinin an sa khuan du an be thei bok chutiang ani mek lai chuan Iran chu democracy alani chuang lawa lalber chuan thunei na pum lumakol an lal rama chuan pa ber ani maya political party sang han din vel chu a phal that lova ama chuan thunei na chu a kengko that mai ni ama nge chuan Rastakis party chu azoma kumsa go somsari panga chuan puitling zong te chu party zom tur chuan atiluya heti lai hian secret police savak anti mai te chu adin boka anni hian ama do dal hlek chu anda thami mai zel heti hun lai hian anlal du lo tu pol chu tam tak anom ve boka National Front anti tele Communist Dudi Party anti te chu heti hun lai hian ama do tulang sar zul te hanni White Revolution chu khopuya cheng te chuan an thlop lea chuti lai midang te chuan an thlop lem lo hetia changkan nalama manasa taka han son lai hian thilman chu asang chak le maya tin eru na te po chu aron tam ta hle mi hausa le mirthei in kara zawa khotlanga chuan arukin in rem lo na ain tu chhota tin sarkar du khoplo na po alien chhota hlea thingtlanga cheng te chuan khopui mi te chu an thik tran ta ne ti chuan thingtlang cheng tam tak chu khopuya ejon na aul samjok takin ti in aron pem lup ruya an lalberin in tuai tharna atana adan siam tharte chuan anni chu a huap tok lo hle ti po an hret chhota zelbok heti hun lai hian thingtlang mi pakhat alia bat chuan hetiang hian an harsana chungchang a soya herama hian engma kan nei lowani mi hausa te chuan in chong sari tanga chong riat te han neya chuti lain keni chu puan ina kan cheng thung si sarkar office dor turin thlani thlathum te hun kan manangai thina chuti lain mirang te chuan ni khata an napoimo te an le lan thei zel boxia million le mi hausa zok ten minron be chang poin ko ta kan han kalvea ko te ro chu anita na siam amoti mai turin court chuan anni lam chu thiama chan tir zel boxi kanta chuan herama hian ti ve tura lowani ti in alungoi lo na chu ha soi piep mai oila tanga an poisa mu chu tam tak te chu Factoria tele sipai thum chakna tan te chuan man an nia mi pui tam tak te chuan chung poisa te chu andong phavelo kumsa khas go somsari pani tanga somsari pali in kara chuan an ram mi pui tam jok chu an re thei ta hle maya
a hausa tero chu an hausa hle thungani chumi ni wang chuan an lalber policy te chu mi puite chuan an endong tranta Iran mi puite chu an in tender tranta ne kumsa go somsari panga chuan oil man chu aron tla niam ta thut mai le ngala chu chuan na sa takin Iran ram chunga chuan boina le har sarna haron siam ta an lal du lo pol le khathiam thren khat te chuan lal ber ro rel dan chu hanon soi sel tranta tin chu ba ka US in an ram in rel bol na thu nei na ha chang na sal tuk chu han du lo bok ti chuan National Front emo today anti mai chu an zom ta rui mai ne he today party hi Communist Party hani bera kumsa go somli pakata an din khane masai ran ram chunga chuan Communist Party din chu phallo ania arukin an kal shram today ti omzia chu mi pui pung khom ti na hani ber maya atlang pui thuin mirathei pung khom an ni ma zok tin mi then khat chuan helpol te chu han lo din ve mek boka chung helpol ho chuan mi tam tak chu han be in rorel tu nun rong deuh te chu han lo that mi mai boka ne mase kan soita kangin lalber chuan secret police savak anti mai te chu ayan kola he savak te hian aruk theyang berin laltana mi noksak zul deuh te chu han lo that ve mi mai boka ram chunga chuan arukin in bei buena hatleng reng mai heti hun laya laltana min noksak zul te chu atlang pui thuin sakhor hrui tu te chu han nia Islam sakho zui tu Muslim pui thiam tam tak chuan lalber rorel dan chu han du lova US ain ro na salutuk te khothlang nun dan an trom na salutuk te chu Muslim ho chuan han du lova an mei chia te po tuna chuan an nun dan ada zat zo ta viawa vote te han thlaka an zalen maya chu thil chu Muslim tan chuan thil thalo takani Muslim mitam zok te chuan White Revolution chu han do dala sakho zalen na chu han du lo tin corruption luarna saltuk chu han do boka US chu an ngai thelo view mai chu mai baka lalber sa chu halal le lutuka dictator ang mai ro rel chu han du lo ane suita kangin sakho pui thiam ho chu savak ho chuan an be trawak ngam lo boka hemi rem changa manghian sakho pui thiam te chuan lalber huat na thu chu an sarmona arukin an zeptel zewa Iran Revolution atan hian an sakho pui thiam te hi han poimo view mai ne heti hun laya an sakho pui thiam an lal du lo tulang sar zual chu Ayatollah Ruhollah Khomeini chunia kumsa ha zakwa somruk chobor vela tangkhan langsar takin lalro rel dan chu halo do dalto heti angani wang hian lalber chuan Iraq rama a hnot chuaka tichur Khomeini chu mitam zok te chuan revolutionary traditionalist in an ko thina ni ramin rel bol dan thazok an mamo je chu Ayatollah Ruhollah Khomeini chuan apuang chuk thina asarmon chuan mitam tak chu ha hneya sakho mi tele thingtlang lam mi te chu abikin a hne zual hle dantlang puing sakho mi tele thingtlang lama mi mitam zok te hi chuan conservative idea hi kan chun zom tlang pui thina aom zia chuan hun kal to mi te thilti dan kha chomnun zel train kan thin chuti line mi then khat liberal tam tak zoki chuan thileng po mai hi han pom zam thiam thina mongko hur tele sual nia kan hriat tam tak te po hi han pom zam thei zel chuthil chu heti hun lai po hian alang chiang a Khomeini chuan asar mon mangin an sa khomi le sa te thingtlang lam mi te chu a hne le zuala khopai lam mi te chu tan tlang puin liberal ril ruan pudewa an thiang zau dewa ani chuan an lal chu an thlop ve thungane kumsa zgo somsari pariat kumtir lama chuan ram chunga chuan buena tam takaron chuka sumle pai lama chuan harsat na han tok na sa hle tin politics thila in bei buena ha thleng na sa em boka chutiang ani wang chuan mi puite chuan nor an huai hot ta fo mai ni chutianga nor huai hot tu te chu security force te chuan an ka plum fo mai le ngala chutianga protest tu te an ka hlum fo wang chuan mi puite chu han lung oilo ta vio mai ni mi thi te vuina hmuna chuan ain ro sana sa vio thina ti chuan mi pui tam tak chuan sarkar chu han be tranta chutianga mi puina nor an huai hot ta fo mai chu Iran sa chuan makati hle maya Mohammed Reza sa Pahlavi chuan mi puitam zok te chuan an thlop ni in nangaya
aro rel dan chu han du zong nin angai ani ma se chu ti lain mi puite chuan nor an huai hot ta fo si ain ngai dana chuan lal changkang tak mai le Iran sarkar ti changkang tu nin nain ngaya lal hing thang tak nin ain ngai bok ani chuti lain mi puite chuan alaka chuan nor an huai hot ta zel sia chung nor huai hot tu te chu political party tu emoina an sponsor an ni lova atlang pui thuin mi pa ngai zirlai telen athok tu te hanitlang puya sa khomi le sa tam tak sumdong mi te han ombok nen chu mi puite chuan fui por tu an nei ni in angai chhota a ama thil ti sual wang ni lo le aro rel dan du lo wanga nuar ni in a hretlat lo tu te ma fui por ni in na hriani chuti lain United States po chuan makan lo ti viawa Iran sarkara lanlal berdin hun po chu ader thong ni in an hreta heti lai hian American officials de chuan Iran society chu an hrechiang lo hlea Ayatollah Ruhollah Khomeini yan thil tam tak ati thei zia chu han hrelawani heti lai hian lalber sipai le a sarkar chu chakto ka an ngaya chung protester te chu an tudol thei tur ni an ngai atira chuan eng he huan ngai lowa mase nor huai hot tu te chu haron pung zel se August thla lo ni meu chuan khopui lian tak taka nor huai hot na chu an kalpui le tamup mup maya khothlang nun dan an choi vong na salutuk le ramdangin an sarkara thunei na an nei tamlu tuk chu du lovin mi puite chu han nuar ta hui mai ne tichur kum sanga zaku somsari pariat August ni som pakua chuan Islamist extremist de chuan Cinema Rex abadana mi chu ana hala ni puitam tak mi zali somsari borvel zet mai chu han ti lumbok Iranian mi puitam tak chuan aruka an pol din sarkar tran tu pol police aruka an siam savak de chu han dem hlaya chu thil thleng chu Islamic help pol ho thil ti ma ni sela savak te tia chuan an ngai tlat mai ni ti chuan nor huai hot tu tele security force de chu han in be ta fo maya abik takin mosa tele university ya de chuan in be na haso sang thei view mai zirlai zinga pakhat Mohammed Amini chuan police te ne na anin be chungchang chu hetiang hian a soya teacher college sa ania police te chu an position a omin keini chu min ron be ya keini point lungnen kan tong let ve bok ti chuan ka in be buena sa ta view maya mase keini ayan tam fe wangin tingai na hum talova atopa chung ka in nuk dok ta ne chumin nuwa chuan college lama chuan kan let lea chuti lai chuan kan din chuan tu veratang hian min ron thlir renga anui vak le ngal chuta zirlai te chuan lung chuan an han vom chiam maya tu verte chuan vom ke chuai mai ne tin anin be boi dan chu an hnuai hian a soile hetianga nor huai hot tu te na hain be boi lai hian lalber chuan sipai te chu tharum mangna sal tuk lo turina tia masem hun tam taka ain be mio wangin sipai te po thunun hlei thei an ni big lo chutianga ni wang chuan minister te chuan lalber chu engamotal ti turin an lo rona politics thila chuan in tuai tharle na siam turin an ti ani abik takin Islam sa khua mi fiak zul te chu tilom turin an cha lalber po chuan mi puite du dan chu zomin prime minister thara ruata prime minister tharatan chuan Jafar Sharif emami chu da in ma se chu thil chuan lung oilo lan tir tu te chu a hnem zo chuang lo norwe hot tu te han man tam tak chu tan in atang chuan an chu tir boka ma se chu ho chuan ron chuak la in nor aron hwe hot le ta zel mai si buena chu kiang thei mek lowa ti chuan September ni saria chuan lalber chuan martial law chu puang ta khopui tam taka chuan curfew chun kalpui ta ne chutia martial law an puana curfew an puan nuwa po chuan nor hwe hot tu tam tak te chu khobulaya chun aron chuaka jale square han kal lain mi pui te chu sipai te chuan an kap ta chiam mai chuin ka na chuan mi somruk pariat set mai han thia mi zani le panga chu han liam boka chuti lain opposition ho chuan heta thi le liam te hi mi sanga chuang dai niin an soini chuthil thleng chu Black Friday tia soile hriat larania chutianga nor hwe hot tu te tam tak sipaina an tha an hliam awang chuan mi pui tam tak chu han thinarim le zualta chutianga in be buereng chu sipai te le protester te po chuan thalawin an hria an din hun ve chu hanin hriat thiam sak viu mai sipai tam tak chu thingtlang lam chuak te han nia
Mire thei te han ni ve bokani atlang pui thuin chu tiang in bei buaina chuan thenom khoveng te po chu anin mel ma ka ngai ta thin sia chu thil dik lo ni in an hria sa kho nang vek an nia chu tianga u le naw in bei bui reng chu thra han ti lo em ti chuan sipai te chuan thu pek then khat chu an zom du lo tran ta lalber chu pai thlak an du ril ru tran ta ne heti lai hian sipai zinga po an pu te ho thu pek oi sham chu han lo vereng tho boka mase topa chuan chief of staff general Abbas Charabagi chuan sipai ho hena heti hian thu soita tuna hian tir mun khir khan tak maya kan ding meka chuti lai chuan thu oi tak le discipline ken ko turin ka du chewani tuma hi in trendar lovela tuna ri chuan kan sarkar hi dananga sarkar ala nimiyawa sipai te in trendar tir thei tu laka trang hian in thiar film turin ka ngen du chewani engpo ni sela kan sarkar hi ila support ram ang utiin a sipai te chu thuwa peya angen zui bok ti chu kumsas go somsari pariat top lama chuan sakhomi tam tak chuan sarkar la kalung oilo na chu hanlan tirna sahleya chung sakho zui tu tam tak te chu minister then khat chuan dan pona hnol turin lal chu han nge na ma se lal chuan dan pona hnol chu halo du lo achan po mi pui tam tak an ti thin urol hawani ma se athil ti du lo chuan ama chu volet ta chu sakho fir fiak te ada zalen lutuk chuan ama chu volet chota ne atopa chuan Iran media tam tak te le zirna in tam tak te chuan sarkar do dal tu pol chu an on tran ta heti lai hian lalber chuan mi pui lam tang om ang taka langin revolution ho tu pa ani thu te a han soi vela official corrupt tam tak te chu rem ani tur thu te ha soi boka chu ba ka sipai sarkar chu dinin sipai fusar tam tak chu minister ada boka November tha chuan Iran sarkar po chu sipai sarkar ani titi tamayani heti lai hian norhwe hot tu kaplum tu tam tak te chu sipai te chu han ni bok sia Iran lalber chuan thilati fu chi alo mi puitaril ru ne tumin lal chuan thei topin maala ma se sipai te sarkar ho tua asiam chu thil fu lo tak chunita US diplomat pakhat Henry Pratt chuan Iran lalber thil ti du dan chu makati thua soi chuaka heti lai hian United States chuan Iran sarkar thil ti dan chu halo ngai poimo te chiam lo chuti hun laia America President Jimmy Carter chuan lalber chu human right bo chiat chungcha chuan alo dem hlea chutia Iran lal adem rual chuan heti hun lai hian Iran chu US tan chuan an poimo em he hun lai hi Cold War hun lai ania Soviet Union laka chuan Iran chu America chuan an chan mayang ti po an hlau hle heti hun lai hian Soviet Union nen chuan lamtang anin chu ani deuh ber maya America chuan a thei topin ram tam tak chu ati lo mangai rengani tin chu ba ka Iran chuan heti hun laia America thlo theina man to zet mai F-14 Tomcat chu halei boka America sarkar chuan Iran chu antana an poimo zia chu an hailo hle heti lai hian America sarkara po in nial na ha oma America sarkar mi le sa te chu team nia anin thren phok mai team khat chuan lalber chu support an dua chuti lain team khat ve thung chuan Ayatollah Ruhollah Khomeini chu support an du ve bok chutianga rampakhata civil war chu chuan akhoi mo zok achak zok chuan churama chuan rowan rel don ani maya America sarkar point a support fulo chuan churama chuan engma avati theito don lo ani ti chu America sarkar po chuan a hrechiang hle mase America sarkar hian Iran society chu a hrechiang lo hlea an lalber thu nei na chu an ken tlang zel thei anin ring Ruhollah Khomeini a thilti thei zian shelawani heti lai hian Iran lalber po chuan US sarkar chu a ring hlel tranta Washington hian arukin Khomeini hi an tran pui ni in angai tranta mase ni na diktaka chuan US hian lalber chu a support joka chuti lain Khomeini te lam tang chu an ron lian tual thung se kumsas go somsari pakwa January tha chuan lalber chuan civil sarkar chu din lein prime minister tan chuan Sapur Bakhtiar chu ruata Bakhtiar chu National Front ama sarkarina dan pona an hnol tak atanga ronji chuakania lalber chuan he thilwang hian protester te chu han lo maringa
Bakhtiar chuan political prisoner sopo chu tanin atang chuan achu ta chum mai chuba ka aruka police an din savak te chu ti top adu thuaron soya komini nen po chuan Bakhtiar chu hanin bezui tabok Bakhtiar chuan lalai ma chuan komini chu a hlau ta zoka komini thil ti theizia chu a hretran ta ne sapur Bakhtiar chuan Iran sarkar chu siam that atum view maya Khomeini dudan te po chu havala mase Khomeini chuan Bakhtiar chu lalberina a support ania wangin alo ring lo vio maya Khomeini chuan lalchung ko chu Iran atanga pai thlak chu adu berani si ti chuan Bakhtiar po chuan thilom zia reta a anram boina bulpui ber chu lalber chung ko chu ni ti hrethiam veta ti chuan lalber Mohammed Riza Shah Pahlavi chu ramchunga atanga tlanbo mai turin thuaron ta lalberin Iran achu san chuan protester te po chu anin beng dai thei dewin a ringani tin ramchung boina tam tak po chu an chin fel thei a be sei boka chuti lai chuan sipai tam tak te chuan chungai dan chu han lo thlop lo ve bok lalber chu ramchunga om chuan sipai te poin athuan oi an be sea lalberin an rama chu sanani chuan sipai tam tak chuan in rin tok na an hlau tin thuan oi lo an hlau bok masa chu ti chung chuan kumsa go somsari pakua January tha chuan lalber chuan Iran chu santa reilo te a Iran sarkar chu chezuita sipai ho rin dan chu hadik view mai kumsa go somsari pakua January ni som paruka lalber chuan Morocco chu hapana wantlang ma in soidan chuan medical treatment ti turakal ani thua soiboka heti hun lai hian leukemia veini in ain puanga maseme puitam tak chuan anan na chungchang chu an hrebak lem lo lalber chuan leukemia veiti in hriat chuan adam rei don lo ani ti chu ain shereng maya chuna nawang chuan athit hut thei ani tin hrein ammalam hun turangai tua haril ruwa ha le anlal chung ko ba ka Iran malam hun tur chu hathlir verana anlal chung ko din mun chu hum him madu si chuti hun lai chuan afapa Riza Pahlavi chu rol tharmai lania rol tharmai chuan anram chunga rowarel thei aring chi abok silo haril ruwa boene heti hun lai hian sipai tam tak te chuan aram chung boena chingfel tur chuan sipai chakna nasataka mangmai turin thuan lo rona maselal chuan aram mi pui tam tak hanti hlum chu hangai ngam lo sipai te rong taka an che chuan civil mi sang tam tak an thianga anlal chung ko chuan hotuan nga mai don ti a hria afapa chuan rohan rel te reng poni sela haram mi pui tam zokin an huat a hlawa chuti lain a en liam mai chuan an ram mi pui te chuan anlal chung ko chu an hnola hlau tho boxi tuilai rapina om mani deuh ber maya haril ruwa boy em lalberin era a chu san hnuwa chuan lungoilo na lan tir tu chu an tam le zulta tin sipai tam tak po chuan an hna han ban san boka Air Force tam tak chu an hna trangin an bang zui army te chu han bang ruya ni khata mi sing khale sang ni lai ban chang te po awm hial mai Tehran airport chu han khara chuti han khara wang chuan Air Force then khat chuan noran huai hot boka chute Tehran airport an khar mio wang chuan Ayatollah Khomeini chu Iran a chun aron let thei lo ani ti chuan protester tele Air Force mi yom zat chu hanin bei buaya atopa chuan boruak ti ziom tumin Prime Minister Sapur Bakhtiar chuan airport hontur thu apeta ti chuan February ni khata chuan Khomeini chu Paris atangin Iran a chun aron let tange nge ni heti Khomeini a Iran a aron let ni a hian Iranian mi pui maktadui khat don chuan ani chun lo muaka Iran leilung ara nu loka Khomeini chuan Provisional Revolutionary Government chu hasiam zuita Bakhtiar chuan Khomeini chu lo tho puya tum sate nain Khomeini chuan Bakhtiar chu tho puya tum tlat lo ti chuan Khomeini chuan Bakhtiar chu sirat nol ta Iran lal chung ko din mun po chu habuai zo ta ne February ni som pakhata chuan sipai zinga sarkar tanarin om zual te chuan in beina an kalpuya masere in bei buelowin atopa chuan Khomeini chuan Iran a chun rowarel zuitane sipai officer tam tak point Khomeini chu han support zuita boka February ni som pakhata vek hian army chuan politics chungcha ain rol lo tur thuan ti chiang tabok tura chuan sa rorel na chu ha top ta Iran chuan sarkar tharra nei ta
tuna chuan Muslim thunhuaya Iran chu hakun to dona ni tichian baktiar po chu habanga ramdanga apem zui ngal Khomeini chuan thunei na pum hlum chu nein martial law po ati top zuya heti sarkar na alotluk chiat taka hian rampuma buena haron sosang velea sipai te chu han ban tak nuaya wang le rorel na mu malom tak lo wangin sipai ho ral thuam tam tak chu mipuya chuan avir vela mipui then khat chuan sipai te ral thuam te chu han lo la ve ne mi then khat thanem ngai fal zual chuan revolutionary committee te han lo din vea mi then khat chu police le manga te lo changin a then khat chuan an mirin hlel zong te chu han lo man ve bok sarkar chu achiri nuai ani bermaya heti hun lai hian silai keng group lar tak mai party of god anti mai te chu han oma heng ho hi hezbollah hi stia ko ani ani chuan Khomeini lamtang ani thuan soya ma se sarkar na amu malo lai chuan andu dan danangin an mani thuin dan chu han lo lek ko ve mai ani Khomeini sarkar lo piang thar chuan mi somruk pariat set mai mi poimo tak tak sarkar masa mi te chu ati hluma anzinga atam zok te chu sipai officer ane heti Khomeini yan sarkar na alak rual hian Iran le United States chuan boina han ma chon zuita hemini atrang che hian Iran le US chu uile kel thun pol ang mai haneta amma te chuan an trang ho kha ni thin sia ti chuan February thla vek chuan US embassy chu protector te chuan an bei zuita bokani atira chuan American sarkar hruai tu te chuan Iran sarkar tharnen chuan inlai chin na an siam the anin bei sia Iran lalberin athunei na chuti te thuta a hlo chu mak an ti hle mai Iran chu sarkar hausa zet mai hania heti hun lai hian oil anga em tin tank te indo thlo na te helicopter te tam tak aneya ma se chuti chung chuan sakho zui tu sakho hruai tu pakhat chu angam talowani Iran lalina hetianga ami le sa beilova aram atlan chiat san mai dana hian Iran lal hian aram hi a mangai hle mai ti chu hachiang viawa chuti ni lawin thunai na du ngor ni sela mi puitam tak hi atilhum theinge yanga Khomeini po hi atilhumin arin om ma se chutiang ti du lova aram matlan chu sandana tang hian Iran lal hian aram chu a mangai ani ti chu a hriat viau mai ani chuti rolin aram rorel dan fellow wang chu ani pakhat boka mi puitam zokin Khomeini chu an thlop tlat boksi tichun Khomeini chuan sarkar thar chu mumal zoka kalpui thaina hria atopa chuan prime minister atan Mehdi Bazargan chu aruat taboka masla chuan Khomeini chuan Iran hi Islamic Republic ni turin induem tin zona hazot loma chuta mi puitam zok zazela somkua pariat point true chuan Iran ram hi Islamic Republic ni ro se tin votan thlakani chuti line report athen khat chuan he thil hi report diklowani hanti ve boka mase alandana mi puitam zok te chuan Islam rorel na hnuaya kun chu handu ni point alang chuti ni su se engwai nge la rorel lai khan Islamic rorel na chu ando dalo te lulang Iran mi puitam zok chu Islam sakho zui tu Muslim man ni sia anram sakho hruai tu te chu an za mani sarkarna siam nuwa po chuan prime minister Bazargan nen chuan Khomeini chu hanin milchi alowa achan po Bazargan chuan United States ne na inlai chi na thazok nei adu tlat mai kumsa zago somsari pakwa November thla chuan Iran lal bang ta chuan United States ta damdoi in enkol na hadila US President Jimmy Carter chuan ram chunga lu tir chu a hre view mai ma se chuti rualin Iran lal bang ta sa supporter Henry Kissinger le David Rockefeller te chuan Jimmy Carter chu han lo norve chiam boxia atopa chuan Iran lal bang ta chu Carter chuan US lu aphal sakta ne chutianga anram lal bang ta US lu aphal sakawang chuan Iran mi puitam tak chu han thinarim le ta ti chuan Iran a US embassy chu an lu chua le ta chuta chuan American mi somnga panhi zet mai chu Iran mi puite chuan an mana an hreng bet zuita ne America chuan in biak na manga chan chuwa thei a be se a masek Khomeini chuan in biak adu tlat lo Prime Minister Bazargan po chu abang zuita chuti line Carter chuan American mi pui laka train pressure adong nual mai
Iranina an mi le sa an man te chu America hruelet turin ti an tia kumsa zaku somriat April thla chuan Carter chuan commando tam tak chu Irana chuan tirin an mi le sa te chu chan chua tuma he operation Eagle Glow ti ani mase American commando rol chuan an thil ti tum chu an hlo cham sia American helicopter pariat zinga pathum zet mai chu he missona hian ti chiat an ni tin an helicopter pakhat chu petrol an thun lain atla boka tin chu mai baka American sipai pariat zet mai chu an thibok America sarkar chuan Iran chunga chuan a sipai te chu a han tir lut ve tak nain za thlak takin an topa chu thil chu America tan chuan torliam mai thei chi ani lo American mi le sa te chu Iran chuan a chua du bok si lowa a topa chuan President Carter chuan he thil thleng zong hi kamo phurna nia an hlotlin po an hlo champoin keimat mo phurna vekani thutlu na siam tu kania amo zong chu kalo phurange hati mi mai an mission an hlo cham nuwa chuan Khomeini chuan American mitang te chu chua zalen na tum lo le zuala he thil hi Jimmy Carter political career ti top tu po chu ni kumsang zago somriat November thla chuan Jimmy Carter chu election a chuan atla zuita Ronald Reagan chuan America president ni na haron chel zuita Iran chuan United States chu avauta check mai Iran sarkara enroll tolo turin USA chu vawa chu baka until nei hlutam tak America sarkarin khoiche thiang lowa da US dollar billion somni panga huzet mai chu khoiche the da turin avau zui bok chu ti ani lo chuan an mitang te chu an chua don lo ti Iran chuan soya America sarkar chu Iran laka chuan atlom ta duai mai ni heti hun lai hian Iran le Iraq te chu an lo in mel mak ve mek boka Khomeini chuan Israel hena chuan Iraq a haral thuam tol ruk phalna chu halo pea achan poeng dang wang loin Iraq chu mel ma ni wang mai ni Ronald Reagan ta US president aron ni tak nuwa chuan inrem na chu han siam ta a ti chuan American mi tam tak nizali somli pali zet mai Irana an hren be te chu Iran sarkar chuan a chu zalen ta Ronald Reagan ta president ani nulok minute som nia thil thlengani heiwang hian mi then khat chuan Ronald Reagan le Khomeini te chu arukin anin bianin an ngaya Ronald Reagan chuan a political career ti zaom na tan manatum ni te po ngai pol anom Iranian revolution chuan khovel pum huapa Iran mel chu aron phi fai kan ti theyanga American sarkar me po Iran laka chuan dol zorin azorani bermaye ti chuan Iran chu Middle East lama chuan a han in zar phar tranta Hezbollah te chu a support zuita Hezbollah te hian Arab rama Shia Muslim ho te chu an tan pui thrina abik takin Lebanon a chuan hun an khuar bel na sa hle United States le Iran chu an tang dun to lo chiang hlea ti chuan United States chuan Iran melma Saudi Arabia le Israel te chu a tan pui ta zokani chutarang chuan Iran le USA chu anin melmak tarana tun hun hi kan lo thleng ta USA tan chuan Iran chu chut buai achakom viawang Iran ram chunga po American huat na chu ain tu na saviawa Iran revolution ma ka chuan Iran le Iraq te hi anin melmak vak ngai lem lowa Khomeini po Iraka hian avaral tlanani mase revolution nuwa khan Saddam Hussein chuan Khomeini chu Iraq atanga chuk turina tia hethil hian Khomeini chu atilom lo hle hemi nuwa hian Saddam Hussein le Khomeini te chu anin mel huat chauta ramri chungcha buena han nei zuita zeu mai Muslim zinga hian Sunni Muslim le Shia Muslim te hi Polian ni in anin halang reng hlea he revolution hian ain huana chu abel cha kan ti thei bokang ti chuan Iran sarkar chu aro in lalian chauta atopa chuan Iraq nen po anin douta buai mai ni kha ti chuan Iran sarkar ron in lak len chaudan chu kan hret hiam chauta America sarkarina Iran sarkar a huat dan tur te po kan hret hiam chawanga tin America po Iran ho chuan an ho ve viau ngeyang an ram chunga an roin rol na saltuka an oil chungcha te thunei na ron chan an tumbok si Iran mi pa kan ni ve lom ti tan chuan America sarkar chu ngeya ol ve viau thei bokani
eng po ni sela thil thleng reng hi chu keima ni chana hian lo da ma support taila atuar tu chana hian hanin da zel photila engkim mai chu halo fel du khop mai ole he thil hi ka boi pui review maya akara naupang exam tele damlo ne wangin chol angai sia in riat thiam na karon ngen le ole tunrum ta chu ka ti zong khanile pot mai ro se pathian remati chuan video dang nen in hule thue kan tum do nia